suwe kasente tan sale daural kapian puye Reng lal ro Phumruk Bung som ko le pakwana ziak tu arti hauzel achiar tu edriala pa punte sutia anin ko khom lai chuan luka chu ron li rokin ngur dola le ton linga chu an ron lang hal hlola an thowai mai an ni ron lu fel nu lok chuan ruala te hole pulai orat te le hu thanga te le an fa te ho pochu siam nen an ron lang zui ve ngal hlom boka an nu deuh loka chuan tlangwal engemaw zat an ron lang vele boka chung ho zong song chuan hovunga an ron mu chu an mak tilutuk chu an ka ho hlom mai an mit menga chuan zona chiar sen lo chu a om ngal zu chuta ma se han zo mai dan tur an hrehlom lovin an hoi hel hol mai vunga chuan chu hre thiam watin thutam tak in sil tur kan neya in sia du po in nga leyang amai ro chu soi fiana hun kan nei ri tat lo mai tuna chuan ral be tura in bol sai kan ngai ni sumi zola ma chuan engkim kan la in sil fia zok don ya ti in mi huang hian min pom phot mai teu khai nui sak pa chuan han ti zuya pulai ora po chuan ni e tuna hian kan lal pa hian tuna ron be atum halin arin om viawa chuwang chuan rang taka kan in rin nga langai khop mai a han ti ve a chuti lai tak chuan lalmuala ma po thomari luya vunga po chuan ole tuna rang takin kan che suak ngal don ti in an man ro te chu anan la khom zunga ngura nang chuan hei inu le u nau te hi lo ve ang se tin ipu te po hi oti in pon lam apan ngal zata midang te po chuan rang takin vunga chu an zui ve ngal zat boka khatia zataya tlanta kha a hlau boka niang atlan po atlan chak par hlea lal in chu ding takin apan ding ngal chata lalina chuan thom po dim haulo chuan atlan lut ngal rok mai upa hotle lalpa te po chuan an lo thlek na salom hle maya zataya mel phel phung mai le hlau mang ang mel chuan ani ho chu ati mang ang ngal hle mai lalpa chuan e khayo zatai engki ziagani ta phung mu ang shima khati chiam siamai lo tlan tak mai ni anan tia zataya po chu han tong tum ma se a hlau lu tuk le adang ro lu tuk awang chuan a tong chuak mai thailo chuan aron tong lai ru tamai lalpa chuan rang takin tlanga pa chu han hui zawin tuisik lo pete khai a han tingal thoya tuisik an han in tir nu chuan aron tong chuak theita chawa lalpa kan nawa kha kan tum na mun kan thlen pui no khan akut phuar kan tum mek line atal phuta kan lo in rin ma chuan tal chuakin chuti lai tak chuan tu emo hi aron lang ve ngal zata ka thian te ho chu an thal ngal phok phoka chu vele karon tlan ngal wang ani pui tu nei tat mai a han ti chuan lalle upa te po chu an chil an lem ngal khol hlom mai an han ngoi de thapa ole thudang sei kwal do na man ani to love tlangwala om angangka han khom zung la chutiang aloni taka chuan vungate chhum ko po rang taka kan simi nga langai dorani chu mai baka an chhum khat laina po kan chimhit mi mai turani he kota hian enge an tang kai na niang chuwang chuan kan khuwa min ti boi tu te zong enga tan ma an ni la ve han ti chuan tlangwal te chu anan khom ngal thoya are vak lawa chuan tlangwal ro chu lal tuala chuan anon tlim mur to mai lalpa le upa te po chu ron suak ve hlamin tlangwal ho ma chuan lalpa chuan thu a han soita ole tuna hian kan kho hai ti taka min ti boi tu te chu hriat chu ani to a vunga chung khat laina te ani ti po chiang te kele chuwang chuan zanin nge hian chung ho chu
kan chimit vek tur ani ang a han ti chuan tlangwal ho chu an lo au thup thupa chu thom nge chu vunga te hoin an lo hriat chu ni vunga te chuan lalmua lam chu an pan ngal zata an man mo in an ni ho kaldar ma nga ya nang ching tur chuan an man mo ru hle mai chuta re yak lawa chuan lalmual po an nai ta hle a vunga chuan ole ton ling hovin marlama tangin ron hual ula rual hovin chaklama tangin keini in chimlama tangin a han ti chuan anin semdar ngal thoya an kal ngal ta wat hlom mai vunga te po chuan an nai ta hriau hriawa an ni ho hi mi somni bor an ni in anin semdar chuan a khat moi tok chuan an hual ping thei ta sama an lalpa chuan thula soin tuna chuan anin rin ma ngein kan va be thut a thaber don ani nang ni kan tlangwal rol te hi kan tan chuan in hlute emo zalen takin inom theina tun tom hi apoi mo lai takani ati mek lai chuan an ni ho chu an lo thom dur mai kal an tum do ni a alan lai tak chuan lalpa poin in chung lampan atum mek lai chuan vunga chuan ring taka awin nang lalbol hlole nunna hlutna sang pothalo mani chau in ngai tua midang te chu man ru ang leka ngai thim mihring kha zanen hi itop zan tur ani ti lo hret te khai pial rala tangin fam khua loi tir tur chin kalo kirani hi tunge inlal phuat choptara nun thap ngam inom chuan ron pen chuak ro le achema sale moi ro taka min be tuminom chuan athima sa in tang zelang a han tilung lunga lalpa meu po chu owang chuan phuchiang kher mai le kongka biang wan chuan ading sai hlak mai a soka no tu a om emani do ni a soka rovin atong chuak le thei te tat lo mai tlangwal ding khom te chuan vunga chu an ron mu thei chuang lo na in a ero chuan vunga ni ti zong an hai hau lo thung vunga lam hoi chuan silai keng ho chuan an lek fur lama mungat se zong an kap mai ome ma se an mit fia na le that na chuan thim jinga om chu mu thei hek lo le han pong ka ngot la dikin an she box si lo nen ka zong an tum mel kher mai vunga chuan a thalngol chu han lek chuakin a han kuai kul papa to leng le rola te po chuan an silai chuan an lo tin hun ve hle tho mai vunga thal phang chu dok chuak potin silai keng pakhat chu a thal ngal top maya abul nai mi ho chu an ri haka pakhat phei chuan silai chu a met puak ve hial mai ma se thing khon phena om vunga chu a fu lo chiang hle thunga chu tia silai a rik ta ka chuan ton linga le rola po chuan an ron ka veng hal zata an ni chuan an thel ve lo chiang kher mai mi pathom chu rai lo te an thingal der to mai vunga chu a han aw le thathatin set in lak le chuan kha aina sign kan se tawang kan hual phui vek to chu nun nut lo tan chuan chet lak zel kan phale a han ti chuan mi pui chu an ngoi duk mai lalpa chu khatia an che deuh so lai khan in chunga put lut zawin upa te po chuan rang takin an zui lut ve ngal thoya vunga chuan chu moreng ma se akap zui du bik ri lova chuti an ngoi thup nu chuan tunge in mal be du chu lo chuak ro le ti in lal tol chu aron dai lu ta chek mai le ama khan hengo hian mei cher an lo chiang thlo sa bok nen vunga po chu an mo chiang le a chet lak tum anom vai zongen ka thal top tum chuan a thian te le naw te ho chuan an lo bi khiau mai bok nen amain an lo che to chung te chu an thi chiang le bok nen thi an la chak ri lo ni nge tuma man ruwa han lek ka nganom ri lova vunga chuan ole min be du tan ka in pe renga he ko tan hian ka theina zong song le ka that lai hun ka mang ve hle in ka ria ma se heti zong hian ani mo min thung rol in tum le
a thai han chero ule atita seu cheu rang mai nen apan lam piang an tol dual zela lalin lam chu apan zela an lo kian duak zel mai chutia vung mel anan moringot po chuan an ral thin an makti chu an meng bil salom hle a tha a an ngai de riau mai bok nen nai ngam reng anam lo tuna tang chuan ha kan ti tong nang ni ho po hi in nut na ka lut sak then te rul cheu nen ma se tuna chuan tunun na main lut a hlo to hau lawang ti in lu ka chu akai chho ta hala lalpa chuan abang lai silai chu pot tok zokin kong kalam chu atin zon ngal chata vunga trong thom po kha asha reng anun na chanan chuan alo kap thal top mai don ani vunga ber atha chuan midang zong hu phur om anom bi khek an om bi hlek lawang ti chu angai tuarana thela tum lo kher mai vunga chuan luka chu han pan thla zelin kongka tang chuan in chunga bi thoka lalpa silai lek ko wa mai chu a mu thoka kongkhar phena chuan han tol klum thoin ama lo veng tu te po chuan tual lai chu an hual nai to hlein tlangwal ho po chuan chet an langam me uri lo vunga chu thok le khata azong lu thut maya chuata lum top pa chuan asir lama a han dir kwale thoka silai poring fe chuan apuak de zoin abul lok chu chu silai mu chuan aron deng dot mai silai apuak to bok nen ral thuam anei mumal don lo ti po a re chiang le silai han puak thoya khan tlangwal ho chuan vunga chu tluk nge an ring le ma se an thom hre te ro chu mihring han sa rik chok thom ani tat mai vunga chuan a kol cham chu me eng thara chuan a han vei tla phei zokin upa pakhat don ding suak che chu alu alum sang hal top topa midang te po chuan annun hum him tum chuan rap chunga thing fak te chu an lo phoi ve zoka ma se vunga la ka zong an chuan amuang de wani ange a han vai le chuan pakhat thing fak ron vai ve che chu anak nem zona a han vain a chum le pok maya atak sa chu chuata tlat hladotin akkonga chin noilam chu rei lo te adinga thesen la chu abo hok mai apia kom charlam pan turat lan mek chu awazuan pheizoka akokia han chuksa mai jong akong thleng mok chuan a phel thak ko mai lalpa ber po chuan a chem pui chu lo pot dok ve bokin vunga chu thange atum ru ve kher mai vunga la mi thei chung suang de bok nen an tong man me lo chu ni e a then te la an ngala te chuan a han khong mai thina an te rong zel mai lalnu le afa te la lavin tap kila an lo khur char maya au po an au chuak thelo upa ho po chuan chutiang em atruan rang chu thla ani an ring de uriang mai le ngala ma se chutiang ngai tuana hun viau an ne mumal talo vunga a han vir le zok chuan upa ho po an thal pok zel mai si lalpa berla seman heklo le ama han chan tu la tu ma om to heklo vunga le chuan anin ma chon ta teu mai vunga chuan a kol chem chu hum run maya lalpa po chuan a chem pui a hum thlandup to mai lalpa chuan khongai takin min zo sham ro athikor lukluka vunga chuan animo engwange thitura mindu MC chu mai alani lo ka chhum ko le leina te lama tha chimit vek idu ni rom ni chu tianga chet lak tum si chuan kangai dam na min nge na mo engwange kanau te po I tha ti reng le ati chur to mai lalpa chuan khang kha kati ti ran hau lo sang china khan ama du thuin athata niang ati thei sama vunga chu han thret sakin dot min la thil du zel ani mo sang china khan engkim min thil vekasin nang hi dam ren tlak po in di lo hi mo ti pa chuan a zuan phei zoka nang lal phua chop ma ni te po tha du khopa middle road sia nang hian entika ma dami phul hol lo ve ti pa chuan
a kol chem chu a han vai thu ka lalpa po chuan a chem pui chuan lo dang ve in a ri bol mai a chem pui chu leng lapa a kut thak ana bok aniang a hum khet zo lo chiang kher mai banglai ngeng chuan a ding sai hlok hloka vunga thin rim tuk chuan khale chan tok ti in a han vai le chule alu ata sang nol mai lalnu le afa te panila an lo trap ve bok nen vunga chuan ngoi le le ro i pasal angre ru zong pu ni la in dam na chan tu reng ka thelo ti in amel kul mai bok nen an ni ho po chu an ngoi ve ta hle hle a pon lam om ho chuan an thom ri khut le chem hanin khak ri le thot thom chu ngai tharanin vunga kha an ka fu chiang lo ni mel le nan thria en tin tak chuan lo dang thei takang mo lalpa le upa ho chau an ni wang chuan vunga mi sang chung chuang zong an ta na lo dan ngai na aum hian am ding lo pani re ek lo wa chuan thom po adai ve ta an tu zo ta ni mele chu ta vunga chu ron chuakin ole nang ni ho khan in lalpa le in khon bol ho ro hi zanin lala hian thian fel ve kang cheu adu tan chon englai point ma chon thei kan yang a han ti chuan an ngoi thap loma rola chuan mitlok tole dikna po tran ngam lo mi sing hlir am di ni hlom tu tenge he khotana thok thin tu tenge he khoi mangai ti po in ngai tu ngai ho lo mo ti in tlangwal ho chu aron vin tora tu ma chuan an changam de lo an be sei lo lama tang chuan ton lenga chuan tu na tang chuan ro rena fel fai tak noya inom toang vonga soyang khan tu na thian fai nga ro aron ti ve boka chung ho po chu an chenghal sungsunga mi thi an nga hle mai chu wang chuan zanin zong mi thi than lai le phumin an boi zan kho don ani mele vonga chuan an in lama chuan akal pui ta veka khang ho khan shruai tu mu mal an nei to don lova chu wang chuan an ron erlet ngamen aring lovani an ron chet chu ma chet khal mana wang khan an ti fu hle in ria ron kalin in beita sela zong hetianga olsam hi chuan an tlom mut lowang le ma se anin be tlom ngai ma ngeya an va hwal be mana wang kham nun na po an hlo tlem pha sot chula lang vunga telam phei chu tuma in liam po om holovin an zo fel thei hlau mai chu alom om ngai mai vunga ten ha chun han thu khomin pudo rumale pulai orte po chu an lo om rana an lo lom le an va che dan chu rola chuan rang takin a han kam thot ngal wata tuna zong an lim ve thei to nge yang le ngur sangi po alo har chuak chiang le a chu wang chuan vunga ngai chil ran regen a chan phal ho lawani lai ora chuan zanin zet jong kola eng ve ta hle in lang mut bo san ngot mai po au om e mai a khongai tlangwal te khan ka zubel wala te u khai ti in a han tir ngal zata pudo ruma po chu alo doi bik lo na sakher mai ka zubel po vaput te u khai lo ti ve in midang po chuan anon tho ve zela anon thlen khom hu chuan zan lung ngai thak na thin kha tu na zong zan lim om tak alo ni ta chu wang chuan lom lo thei an ni lo bok nen zukhonin an ri lai renga an limin tlangwal te ro an in ve vak tu hlam lawa reng chungi ten an in komin an lo lim ve hle hlama pulai ora chuan nak tu khwalo war te se kan khoni phungzong adang lam siang don mangemo kan lalatan vunga hi athu le ngai tur ni a han ti chuan pudo ruma te po chuan an lo zom ve thoi lama chutiang boru ka chuan pating ho po in vunga te an chak hle ti lo she ve zelin an ron pung khom zela an kho patling ho chu an ron kim ti deuh tho hial mai zubela an ron tho zel bok nen an ri lui reng mai ngur sang te nu fa hola an lim na chuan atong sang hle bok nen
mut thil thei anin ring lo bok den an meng kar hlom mai chutianga an kholal pa le khon bol ho mek po vunga chuan a thian fai vekin an chung kolaka an chet moi lo em awangin phoba ala chiang hle ti po an hriat pui ani an lalpa lo thlop tu ta chu anin chhir ngoi ngoi to mai chume zan chu an tlaivar ani hot mai atu khol war chuan lalin po an lo thian fai fel vek to tual chara mi thi te po kha an lo phum fel dim diam to bok nen an thi sen te la chu ui chau ho chuan an lo liak fai vek boka an nu ma po a riat let ta lo hian ani an lau nu pui po chuan om ngai na la a hre lovin engtia om zel tu nge niang ti a hre thiam lovin a bai vai hle a tuna zong mei thai satlia bak ani to don hau lo ti po ain hre chiang be to kher mai chu wang chuan ngur sawanga pa te khwa kha pan ngot mai thaberin a hria ma se wanga te khan an rem ti kherangam ti la hriat to hek sule lalnu ni ve hial to kha wanga te chunga thlen tir tumang che chu an ma ni chunga atlata che zo ka ni ni dang ang bok chuan mong kai khwa po chu ni chuak tang ut mai chuan aron chhun pe war maya ma se ni a chuanga in chuak ma se atlak ngai khotlang kol kila aliam le thin ma se mi sing te ro angai reng an ni ve silo sumi tuk po chu ni chuak chuan aron chhun ut ma se an khobo ro ka ro apa ngai hau lo chung tin mai te chu an mani in chunga ti in an lalpa te chung chang le vunga te chung chang thu chuan ti dang re a vor tir thei hau lo mai eng tin nge anom zelang ti in mi thukal lam le holam lo ngai ven tok la bolo vunga te ho le pudo ruma te pulai or te po chu ron te chuakin lal in lama chuan anon kal khom zela ni danga an ti du thin ngai hau lo in tina ero thatna le thu moi ro la rangot chuan an tan om zia anei lo thin ema wang chuan an theina le chakna man ve mai an hre to bik lova lalina chuan han thu khom ve in upaber pulai ora chuan ole hei tuna zong kan papa vungalal thut thleng ron ne su tu te zong an liam zo le ta tuna chuan vunga bok hian dalna chu sang le to ro seti karodua tuna china chuan za ngai na hlira ro rel a that bik lo chang om ti te po kan tlang ve to ngai chu mole ti in vunga chu a han mel deuh zawa vunga po chuan phat ngel tum ma se phat ro lovin an nor luina sa hle a an lalpa te nu pa khan an dal na chom tur an ti kha an ron chu ta wang khan tuna chuan midang in rol chi zia zang rang ni hek lo le an pom ve le ta nge a chutia an dal nu pui fanau te po lalian tanga anen son chuan hu chuan mi pui nor na wang chuan vunga te chung ko po chuan lalen chu tum ni na tan anin vom vu lut le ta nge a tuna zong vunga po chuan that chuana hian lom let a lo pha lo ti hre chiangin tuma so dang lam mai tura om atum to hau lo ngur sangla chuan angai zol to tolin vunga te lo chuan non man a zuam lo zia alan tir de orangin anin mangai na chuan par a chuang tak me to ni ngur do la po rol thar ne in vungan zolbuk loi tura adu to wang chuan zolbuk loi ve to in a rol puzinga adok bekin ariru le taksa po achong chuang le a anu le pa an lian boka apa aron chen rol to a anaw te pani po an thana thain an din mun pa ngai an ro le nuwa zong aril ru ha damin an omin chung konam tak chu an ngei ani nge yang an dok ve zok mai reng chungi ber mai chu a mel that a zolin tuna meu zong mel thadang lam em mai ni in lu sei pian phung ang lo davin aria chombat maya among a ching la mai bok nen a pian ava handal chung ai em anaw tram play la chu apong ko la maya a khoi wa loi te la amum narin a zen mum tang mai bok si thil moi le nal soinan an khotlang wal te po chon an mang hial to ni khatia an dal pa le upate ro rel fel lo tak mai
an thria ta ka zong mi pui point vunga hian an khua lo hmangai zia le atang kai zia te thar la in tuna zong vunga laka an min zor zan to mai ma se hunanga mo chen zong leido an nei don tila an chiang hle an lalpa ngur sang vunga pa te ho khan an thlat thlam mai lo ta pangti an ring thupa chuwang chuan in ta hria mangai don hle ti po in sil than pan ngai bik lo hun aliam le tak nu deuh chuan vunga te po anin beng bel ta viawa khon bol upa po a thian te panei chu ruatin midang pathuak thale fingfel deuh a ruat hlama an ro rel po tuna se chong apui khok to mai to khachu jiang fir taka ngur sa wang pui sui nole chu alo dat luk dak dakin ngur sang melo chem khuchal chal bula wanga lo thuvung chu ron mu in kha in tho to mo kalo leng lut lok tiang in tharung angrang tak chon aron ti dek deka ngur sang chuan chem theilek ba chung chuan local to khai enge ni idu ve te bel an ti chuan sui nole chuan tap lamaron pan pa chuan lalpa hiron biak ka du deuh male han thi ve in hun rei lo te chungin an din hun ain thlak chiak em mai chuan nun thiam har anti ton ve hle mai ma se tuna zong lal nu pui ni a mi pui zong chunga leng thin kha tuna chuan mei thai satli ani ve ngot to mai vunga zangai na wang chawan dam ero ani thung si vunga bula ron thut pha chuan a soi do chu a soi se ve hle ti po a hoi ra chuan alo man thiam hle a chu wang chuan engthil ngani ta jing fira iron lan te mial chuni alo ti ve thoya sui hole chuan englovania nangin min se thiam sam la kan din hun la heti hini to mai sinen ka fa te an la naw non bok nen ka ma ba ka eng lo hle bok nen ka chung te fan min dem ti sak sam la ka du khop mai za po soi thelovin karan lu chil roi mai chen hi mo lo ti zoi ve rain vonga chungur sang chuan a lo thlek bata anila a han kun wanga rei vak lawa chuan ani takalom he khwa om du lo na chu in chel reng thu om hek sule idu phot chuan ikal mai ani ang chu ma se inu fango chuan in chuak am don am di hroi tu tur in nei don am ni a han ti chuan sui hore chuan kan nei thei mai lo mo ti in be se na kan nei dewa ti in alo chang velia vonga chuna thani chu shua in ngai ta ni point soi shelo la lo ti ve in olelal pa iza ngai na vain kalom tak zet mai khonge ka wat chuak le thuai nge arem chuan chuaran ka du hle a min thla tu tur te po ka wa biak lo zongin ti pa chuan a tho tang hala ngur sang chuan o khai o nolila alam ha lo mole leng thu veri la mole alo ti ve boka ma se ani chuan ka wa ho phot jok nge in leng dang te po an lo lang trep to nge ka tan po nuam lo ti in a chuak ta thowa chutia suin noli chuan hu chuan ngur sang chuan a han ngai tu thina thil in thlak dang nom thut mai an tan po om thiam har don leina hria chuta zoi saphian ka khongai gut mai mishing ril rum mak lu tok thin hian mei thai tam tak asiam thin ni hi mo kanu tra ve te ho hi zong an mak te zong ni hi mo mangai na reng an pian pui hau lo mai te hin ya makka ti ni ka thesen zom pui po an ni hian ka ring lo hial ani atinia ne renga vunga chuan ngur sang chu han mel de wangin nang anga miru tha hi zong ni hlom vek sela zong hetiang renga boy na hi kantong hau om lo sin mole tir ru chung chuan ngur sang mai bel mangkai chu han nu sakin isak mela zong bel mang tak ngel point boina ani pha zong ani hi mo a han ti zawa ngur sang chuan apasal chu enin ka oi em lo vachia khoya nge bel manga kai ti in apuan fem chuan a hin sonak naka chutia anin ngai zia an lam tir ve mek lai chuan
upa te po zoite te chuan a khat tokin an chuang kai ta phau phawa eng po ni sela an ma hun tur chu en tin nge lo om zel don kan shabik lo le an ma hun hi a eng ve to don nge ala thim zel don chu hunin a hril ve to ang chu